Thlirtute chibai leh vek ula tun ṭumah chuan breaking news tlangval ngur thanmawi a sai lo farm veng lunglei December ni 21 sanghnih 25 a bo ta kha vawiinah hi ruang hmuh a nih thu te kan lo hria a thu chiang zawk hriat nan farm veng yma president pu Hminga Pu Mama tih an koh a hun chep tak karah inkawmna hun kan han nei thei hlauh mai a tunah kan inkawmna te thlir in ilo ngai thlang u. Pu Mam, inkawmna hun tha tak mai kan nei thei a, in buai chung chungin ka lawm hle mai. E, ale, kei pawh kan lawm e. Aw, tichuan hei tlangval ngur than mawi a sai lo. December ni 21 ami kha. Aw, December ni 21. Aw, Bota, chin hriat lova Bota kha hei pa nen te pawn kan inbe thin a maw? Aw. He lamah BCM Kohhran, South Phailengah te pawh Rinni zan tawngtaina te kan lo thawh thin a. E, aw. Dam taka inhmuh theihna turin kan tia pa pawh han min lo tawngtai pui ro tia hei vawiin lamah chanchin kan han hria a ruang hmu ni tih te kan lo hre ta maw? Aw, aw. Pawi kan ti hle mai a, engtin hmuh dan thalai kha Chanchin kim chang deuh khawngin min han hrilh thei em le? Umm, ni e. Hei, khulai farm veng leh ramthar, aw ramthar thlang lampangah khuanin eh a hla lo a veng chhung atang pawn hnai te maiah khuanin lui kawr ah hi a awm a, chutah chuanin ah bawng chawphur nu pakhat hian A hmuh thu hi Ramthar yma lamah hian a report a maw? Aw. Chu chu Ramthar lama kan yma hruaitu thenkhat te khan hman han la vat vat a. Chutiang angin chutah chuan hman deuha kan veng y kan yma member bo vel avang khan keimahni veng lampang te a ni em tiin finfiah tur khanin Farm Veng Branch yma OB ho kha min han ko khawm ve a. Aw. Tiang chuan kan han chhuk thla kha a ni a, chu chu a kan hmuh tan tirh chu a ni mai a, a hmuh hmasa tu a kha chu kan sawi ang khanin bawngchaw phur a kha a ni a, a ni khan Ramthar yma hruaitute kha hriat tir a, tichuan an niin kei kan veng lam mi a nih takin tiin min han ko kha a ni a, tichuan chu chu a hmun kan zuk thleng thla ve a. Chutah chuan a vawikhat ah kha chuan a vawikhat hmunah kha chuan kan in chian mai thei bik lo a ni keini pawh khan maw? Aw lo chhe tawh dawn si tawh thla khat Nia. thla hnih dawn thaw a ni tawh mai tawh bo tang khan. Aw a rei ta riau mai a maw? Aw engtin nge han hriat theih dan zawk a thawmhnaw tang khan a mi? Ni deuh ber mai e aw. Sawi ang khan a hmel vel te tlem in a lo chhe deuh tawh a, a taksa te. A thawmhnaw atang khan kan han indap deuh a, chu pawh a bo laia a hak nia kan hriat ang te nen kha chuan lo danglam tawh a. Chuvang chuan kan confirm ngam lo kha a ni maw? Amaherawh chu tikhan chhungte lam nen pawh kan inbe pawp a, chutiang thawmhnaw te chu nei em tih ten kan han in zawt kual hlawm kha a ni a, thawmhnaw thenkhat te chu tikhan in lama mi te pawh kha a lo ni tih kha hnu khan kan han hre ta a, tichuan amah a ni tih kha kan chian thei ta chauh a ni. Chuti chu a hmel te kha chuti lutuk a la chhiat loh chuanin a bo hlim a boral chu va nih duh loh hmel ve tawh. A hmel chu a hmuh tlak tawh loh zawk a ni ti mai ang maw? A hmel atang chuan engmah a hriat theih tawh loh a mahni tih kha maw? Aw. Tichuan. Hak atang a ni ber mai. A chhungten an han en atang khanin nu leh pa te pawn u leh nau te pawn amah ah chuan an han ngai nghet ta tihna a mi? Umm. Ah, chu a ruang zuk finfiahna pawh chuan ah unau te pawh an rawn tel tho va. Aw. Umm. Sawi ang khan a hmel atang mai chuan unau te tan pawh fiah theih kha a ni bik tawh lo va. Umm. Amaherawh chu a thawmhnaw velah khan a ni thei awm e a tih kha an ni decision pawh kha a ni ve a ni tirah chuan. Aw. Tichuan chhungkaw lampang te pawh tikhan an han inrawn ve a, hetiang thawmhnaw hi kan nei em tih te pawhin chu chu A thawmhnaw kha kan infiahna kan tihchianna chu ni ber mai. Tichuan engtin nge hmain han lakin postmortem te nei em? Aw, hei postmortem hi a tul a, a bikin force lampang police ho danah hi chuan chuvang chuan postmortem a ni a, zaninah hian. Kan han sawi ang khan a ruang te a lo chhe deuh hlek tawh a, zan lah lah hian kan invui liam mai dawn a ni. Aw, nia, tunah hian hei dar sarih la ri lo deuh a, postmortem te chu in zo tawh nge in la nghak? Kan la zo lo deuh hlek a, kan la nghak mek a tunah hian. Zanin dar 20 bawr velah chuan in invui liam thei chauh dawn ni maw? Umm nia hei hi a hun tak a hi hriatthiam a har khawp mai a vui leh hmun a hi. Aw. Dar 10 chu kan han ti ve phawt a, zan dar 10 a invui liam tur chuan Umm. chu kan han ruat ve phawt a ni. Aw pawi hle mai a nia. Umm. Sap headquarter UMA te pawhin a an lo buaipui dan te pawh kha rawn sawi a pa khan. Aw aw. Sap headquarter UMA chungah pawn lawm khawp mai te chuan a Mizo danah kha chuanin Amah vuina hun kha chu in lo hmang daih tawh ngat rawh. A vui ang hi chuan kan vui chiah lo va maw? Aw. Khami mi bo zawn ni e, ni sarih chhung zawn kha khami chinah khan kan inhmuh tak lo vang khan a hun kharna kha kan hmang chauh kha a ni a. A dam a hmuh leh hi kan inbeisei a keini pawh hian. Aw. Chuan a vui ang zawng chuan kan kalpui lo a ni. Amah hi zirtirtu a nih kha tia pa khan Umm. Se sawma mi kha. Aw se sawma khan primary eh casual teacher. Eh. Ni e. A pawi hle mai nge in rin danah mi kut palh tuar te a ni thei ngem tih te kha rin dan te nei em? Eh hriat thiam a har khawp mai. A ni lo thei anga te pawh kan ti tho bawk a. Aw. Umm a chhan chu sawi ang khan engtia reng nge khati khan a awm tawh tih pawh kha kan hriat theih bik lo vang khanin. Khalai kha chuan thutlukna pawh hi kan siam fum fe thei bik lo e keini pawh hian maw. Umm nia, hriatthiam kha a har tawh dawn hle mai a. Nia. A bohlima thianpa a hmun hnung ber lah kha pa khanin a zawh tlak vak lo a tia kan han inkawm thinna ah kha chuan maw. Umm nia, a sawi thui vak thei bik lo a ni ni pawh khan maw. Aw. Vanduaina pawi chu a keipawn hetiang chen chen a nih tawh kha chuanin Pathian zarah dam tein in hmu leng a tih beiseina te kha kan lo nei deuh a maw? Aw ni e, keini pawn chu chu kan beisei khawp mai a, dam takin rawn haw leh hi kan beisei ve reng kha a nia maw? Aw, chhungkua engzah te nge ni? Chhungkua hi a pa ho hian an khawsa a, a nu hi 2020, 2020 kum khan a boral tawh maw? Pa ho hian an khawsa a, unau hi mipa pathum, hmeichhia pahnih, hmeichhia pathum, mipa pathum, hmeichhia pathum an nia. Amaherawhchu an farnu te chu pasal nei tawh te an ni hlawm a, a mipa ho hi in lamah hian an la awm a maw? Amah hi naupang ber a mi kha? Naupang ber, aw a naupang ber a nih chu. Ee, a pawi hle mai ta rawh. Ni e, pawi. Uaime pawh chu in buai char char dawn maw? Tunah thlan te pawh in la lai mek tihna a ni maw? Aw, lai mek e. Ee, ee, chhiat tawh ni khuaah hianin uaime lo awm te Mizo ah hian a thlamuan thlak thin hi ka ti. Ni e. Tuartute tan pawn. Tichuanin han sawi belh leh tur te i nei em? Hemi chungchangah khan a uaim e ang zawng te emaw khan? Aw, nia hei a bo atang khanin ah town branch tin mai hianin yma branch tin mai hian min zawnpui a thahnem ngai takin theih ang angin mahni veng chhungah leh veng pawn lunglei fintu kawng zawng zawng nen theihtawpin min zawnpui a. Hemi chungchangah pawh hianin Town Branch yma hrang hrang te chungah hian lawmthu hi kan sawi nawn lo thei lo a ni. Kan lawm tak zet zet a, tin thil pek hrang hrang te hemi kawngah pawh kan han dawng bawk a. Farm Veng Branch min tuam hlawmna ah kan lawm tak zet zet a ni. Tin, vawiin lamah te pawh nia sawi ang khanin Ramthar Branch lama kan hruaitupui te, kan yma hruaitute an chungah kan lawm tak zet zet a, an ni min puihna in ruang te pawh an in a thleng a ni a. Ramthar Branch yma chungah pawh lawmthu kan han sawi leh bawk a ni. Lawmawm hei hun chiak tak karah inkawmna hun min han siam sak a. Tichuan thlirtu leh ngaithlatu te pawn a kalsan tak a pa te, u leh nau chhung leh khat te pawh Pathian thlamuan nan chan theihna turin kan thei ang tawkin lo tangtai pui ta ila maw? Ni e, ni e. Aw, i buai chung chung hei kan han inkawm thei hlauh mai a lawmawm hle mai. Um In la buai si a ni, hemi chin hi duh tawk phawt mai lang. Awle, ni e. Inkumna hun tha tak mai kan nei thei ka lawm lutuk e aw. Aw, ale ale. Aw, ale.